Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin ni thar chibai kan buk leh vek a che u. Tukinah chuan Lalpa beisei rawh tih hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. He khawvela kan cham chhung hian nuih bawk bawkna tur te, hlimna tur thil tam tak te, hmangaihtu leh hmangaih tur te kan tawng thin a. Nimahsela hlimna hian a daih reng loh chang a awm. Kan hlim reng dawn emaw kan tih laiin harsatna nasa tak tak ten min han nuai leh a, inrin ngaihna pawh kan hriat hma hauhin zan thim tak te lo thlengin engtikah mah khua a var tawh lo ang a tihna tur thil te kan tawng leh thin. Hetianga harsatna nasa takin min nuai lai hian nunna tih tawp mai duhna khawp hiala beidawnna nasain a tibuai ve tawh che em? Nimahsela, engatinge i tawpsan mai loh kan tih chuan beiseina chhete i la neih vang a ni tiraw? Engtik nia emawni chuan ka la hlim ve ang emaw, engtik nia emaw chuan chu chu ka la nei ve ang tiin beiseina kan nei thin. Hei tak hi uluk deuhin inzawt theuh ila ka van ti em? Kan thil beisei chu Lalpa a nih si loh chuan a daih rei angem tih hi. Harsatna ten min kiansawn tawh ang tih te ami kan beisei. Nge nia kan lo hosak ve hun tur emaw taksa damna em ni kan beisei? Nge min hmangaih tak tak tu ka la tawng ve ang tih hi em ni kan beisei ber chu? Eng pawh chu lo beisei ila, Lalpa a nih si loh chuan a daih rei angem tih hi uluk deuhin i han chhut tlang teh ang u. Kan Lal Isua mihring taksa pu-a he khawvela rawng a bawl lai khan Beiseina nen mi tam takin an rawn pan thin a, thenkhatin damna duh vang te, thenkhatin chhuah zalenna duh vang ten ni e, pan tur dik tak an pan bawk a, an beisei ang chu an hmu ngei mai. Mahse hei hi zawt ila, Lal Isua'n damna a pek tam tak kha khawiah nge an awm? Phar sawm a tih dam zingah tinge pakhat chiah lawm thu sawi tura a lo let? Enga tinge a hnu lawkah kheng bet rawh tia an au leh tak dual dual mai ni? Damna chu an chang, an beisei chu an hmu, nimahsela an hlim tluan tling em? Harsatna dang lo thleng leh ta se engtin nge an awm ang? Engtin nge an hmachhawn ang? Zawhna tha tak a ni tiraw? Nimahsela a tawp thlenga Isua tana rinawm an awm. An nun chu a tluang vek bik lo. A nihna takah chuan midang aiin hrehawm an tuar hnem zawk emaw tih tur zawk a ni. Chung mite chu tute nge kan tih chuan Isua zirtirte kha an ni. Anni chuan an beisei zawk chu nat tawh loh te, hrehawm tawrh tawh loh te ni lovin, Chhandamtu Mesia kha an beisei ber a ni. Chhandamtu an beisei avangin an in leh lo te an kalsan a, an chhungkua te an kalsan a ni. Lalpa hei hi min pe rawh, chu chu ka duh, hei hi ka mamawh tih hi sual kan ti a ni lo. Nimahsela, Khawi, khawi, titu ni lo. Lalpa kha hei hi i tan ka lo hlan ve e, tia chhandamtu beiseitu te nunah zawk hian a ni, hlimna tluantling chu a lo awm ni. Unau duh tak, hlimna thuruk chu hei hi a ni, Lalpa chauh beisei hi. Mathaia bungsawm chang 34, Tu pawh a nunna hmu chuan a chan ang a, keimah avanga a nunna chan chuan a hmu ang. Harsatna tawn loh ringawt te, nun nuamsa neih ringawt hi hlimna ber a lo ni lo. Lal Isua hriatna hi a ni hlimna ber chu. A tawngtute nunah hian a van lang chiang em? A tawngtute zinga mi tirhkoh pawl a pawn ti hian a lo sawi a. Philippi Bungli chang 11 atanga chang 13. Ka tlakchham thu sawi zawng ka ni lo ve, kei zawng eng ang pawhin awm mah ila, lungawi zel ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, Hausa awm dan pawh ka thiam bawk a, thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlei leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Mi ti chaktuah chuan engkim ka ti thei a ni, tiin a lo sawi a ni. Damna te, thil tha beisei te hi sual a ni hauh lo va, nimahsela beisei tur bulpui ber Lal Isua ni lo zawk kan lo dah lian ang tih hi thil hlauhawm tak a ni. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.